Hei kan breakfast ayan ya turkey à chuanin kan hu ngai lo thil kan ni sa em a hi ka ngai sanga a chan chu hei hi khoi thar atanga kan athar om tak tak atanga kan va swa chuan ya hei khoi zu ni ta chuan mak deuh chu hei hi en lo cha ti hian an lo chuk ve ka la a chuan hei hi pancake kan ya hei enge o admin ka theng ni la ka chang nge ya te chuan hei hi apricot chuan hei spinach ven an yang chuan hei ho hi olive ania kan ngai lo hi kan tang pui chu vai mim le brinjal hi ni fang ma nen chuan hei hi cherry hei hi pudina ven ani karin kan in lo ani ya lo men